Hun pui abikin Christmas vuak vet lai hian dan naranin case fasha te bozui tur atam thin ema wangin police te wai me shoi tu tele damdoin lama duty te hi an buai thin lea a then damdoin lama mit ko kak han chil sak nok noka casualty ko ta changa han hey tonight chunjom le ngal te po an kat nuk thin amai ro chu January ni sangkat zakwa som ko pakhat zana St. John's Police te call don zet hi chu anamai lo hle Canada chanchina in tha narap thak berpol anitlat Kolan don na muna police ten vathen chuan nuvalai kumsomli pangana mangmek Catherine Caroli taksa chu mutlak a manglova rova takatha ti hriat takin bualin chu thisenin alo khat vek ani Catherine Carol hi nuthloi nin apasal nen anin then toa fapa pani nein pakhat zok hi Yellowknife Canada a apabula chenga afapa pakhat zok arwang mutule police te hriat tir tu ni bok Greg Parsons hian amain in sang alwa to bok Greg hian kumsom paruk anin carpet ti fai manga sum don na atran vea tlangwal in todel tak mani kut koi nge din chua tum ran mi ania bial nu het tak anei boka an khotlanga po tlangwal fel ti hriat ani ve thin investigator de chuan thilom ziate anan zot ngala Greg chuan kumlui tha zan dar som pani arik nu deu loka anu nen chuan anin biak thu asoya kumthar chibaite in bukin amangai thu te ashil ni in ain soya amai ro chu atuk kumthar nia biak le antum chu phone ala thei tareng reng lo maya ni tina in bethin an nia wangin chu tia call an la lo ringot mai chu angai athata lo hlea ti chuan thilom zia shaturin aina chuan avakalta inavathlen chuan anu chen na in chung chu alo thim mup maya bathroom kongka an hon chuan anu thi nuanga chuata lo letreng chu awa mutani in ain soi investigator de chuan Greg chu ain lama chol hadam turin an tia ti chuan an hnu chui na chu an han thok chan ngal mop mopa Catherine Caroli kutina chuan mishing ti sathem an hmuwa alandan mai chuan poi khoi tu hi thei topin alo beilet vea alo hampil ve nual ani mel washing machine at in bol na towel thi sen kai nuang an hmu boka choukalam anan en kual lea chemte dana boma chuan chem pakhat akim loti an hmu ngala Catherine taksa a hliam omte nena en milin tual thana man ruwa ani mel le in hnuai pindan lama an lut thalea tukverke alo omboka hei hi miswal lo luna ani ngei rin ani investigator de chuan an thil hmu chuang ang te chu forensic lam mithiam te en dikturin an thon zui ngala atuk January ni thum chokmalama chuan Catherine fapa Greg chu investigator de chuan police station a kovin anu chanchin tlang puite an han zota Greg chuan anu chu zu le doctor cho damdoi then khat arui thina wanga boina chete anei ve thin thu asoya amai ro chu chung a har sat na te chu chin fel tuma abe mek thu te nutling pui ma ni se zirna te chun zom velea na han zon that vele te po atum ve mek ni in asoya anu chu nutum ru le pau khau ve tak ani thu asoi bok investigator de chuan anu nena anin lai chin na athat le that lo te anan zot lea Greg chuan ama in sang alwa to wangin anu chu akho har ve thin thu tele nu fa na chu in haule in ti thiam lo chang te chu an nei ve thin thu asoya amai ro chu Christmas lai engkim an chin fel to thu le boina dang an nei to lo thu asoi investigator ten anu tha ani zana awm na chin an han zo chuan Greg chuan mak ati hlea zona an zo dan kal manga chuan an ring hlelti ashathiam ngala angai athata lo hle ma se Greg chuan thatakin achanga anu to swal to zana chuan abial nu te na kumhlui thla zan mang tura aom thu asoya abial nu pa in ain thlengin a thla nge ni in ain soya in a thlen chuan awi chu pona in thiar turin a chua pui zuaya dar ni vela amut thu asoi rei takanin kom nuwa Greg chu an hotira
investigator de chu police country na thingpui hang inin anan thukomuang le ria heta hian an bat nge ari nombok ole kan kalthui main like mol mai kha tin ilola subscribe lo ni chuan khonga in minan subscribe sakvela notification yon ngat phei chuan video tharlo chua piangin I first sia theidon kan ti to kha Katrin Keroli thia changani thumna autopsy result alo chuaka investigator de chuan an nu chuina ta na tangkai tur thil hriat bel an neita result atanga landan chuan tual thana thlen hun chu zingdar thuma tanga dar somin ka nin alanga ataksa mun somthum panga la ya chuan chema vina le zai thler na nu ma mu ania athat tu chu tu po ni se thisen chua cha ka tui halani ti arin thiam thei maya in she chiang sa rilrunat luat wanga in sum zo lo kut nu te po ani du mel khop mai investigator de chuan Katrini fa pa grika soi zong zong te chu thudi ka ni le ni lo an fin fia veka abial nu ina akal thu a soite abial nu pa in atha nia a soite chu thudi vekania amai ro chu tual thana thlen lai om vela pathologist in asoi zingdar thum le dar so min kara a om na chu fin fia thei anita tlat lo mai ti chuan investigator de chuan greka chu en thak deuh train an hria akalna pianga aru ka zuin achezia engkim mai chu an en thli thlai tareng maya anu vuina hun sera po an vatel ve nge ngea Katrin Keroli tual thi na chuan an khotlang mi puite a thong na hlea liam na sa tak tuara boral ani wangin laina tu po anga hle a vuina hun sera po mi an thanem lea greka thian tha te po an ron kim viau mai greka om dana tang chuan anu boral chu atuar thiam lo hle nin alanga ma se investigator de chuan lo feel pui ve vak na hun ani lo ti shein a spy theyang berin an lo mengkwal zek zeka thalakalan ti vel an ngai to ve man lova an na an chiang le kil khata fiam thu lo thona hun ani lo ti shein misang sang an lo kom kwal char chara chu tianga rei fe mi an ti ti pui nuwa chuan an mizon an mufu ta chat mai an chenom nu pakhatin Katrini nena anin kom ngei thu le an ina alen ve fo thu asoya thuruk le harsat na te po anin shilve na sathin thu sein chum khachu afa pa grekan tha avo thin thu Katrini chuan a shil niin ain soya chu thu chuan investigator te beng aver hlea amai ro chu mi pakhat thu chang ringot chu tokin an la shelova thu shetu dang an zon bel le ngal chara nirelo te chungin an thu zo fia zingami Katrini le greka te nu fa in kar she chiang tu nia in soi mi somli chuang zetin an thenom nu thu soi chu an lo pompui ve boka ti chuan greka churin hlel kai ber ani lo thei ta lo investigator de chuan ama greka thian then khatte an han kom le diata a thian thatak pakhat Brian Doyle chuan greka te ben sakthin la pakhat chungai thlachin turin investigator de chu thu alo rona ti chuan nu chui tu te chuan chu hlarok turu buru zet mai chu an han ngai thata a laming ringot po I chung te thatro ti alo ni riap maya ehe apui do ne ti pain ala thu te chu uluk takin anan ngai thla kanu chu ina lo lu rualin ashoka shri shwalin kalo phuar beta ka that zui ngal ti te alo ni nok mai chu la thu chuan grekaril ruput mang dik tak a phor chuak chiang hle nia investigator de chuan an ngaya an hual chep ta hle ti chuan a top bernatan district attorney nena tangin search warrant line greka in chu uluk takin an dapta tual thana man ruale thom no te an zong deuh bera ma se an be siang thil chu an mumai lo investigator de chuan greka chu an ring hlel heavy u chuak to mai boxia afin fiana chop chuatur engemotal mu chuange an tum tlat kiltin kiltang an hai nuwa chuan thil poimo bon tuar turu lutuk an mu chuak ta greka pekok mora chuan thisen chete alo kai tlat mai ti chuan test an nei zungzunga Katrini thisen le greka pekok thisen kai chu blood group inang chia O positive ve ani ti blood typing analysis mangin mu chua ania heta kan shet tur poimo tak chu O positive blood group hi blood group common berpol ania
mishing mun nga a thena mun khathi o positive anga chut kan nia vun ngo ho sap kan ti mai caucasian zong zinga za somthum pasari hi o positive blood group nei angin American Red Cross chuan an chut ani tin DNA profiling ti na khol hi kumsangkat zakwa somriat paruka Dr. Jefferson England asiam chua ania Katrina crime scene a hian DNA sample mu tur chu om ve bok ma se heti hun lai kumsangkat zakwa somkwa pakhata hi chuan investigator te hian nu chuina an lamang war vak lova FBI point kumsangkat zakwa somkwa pariat khan an mang chan chau ani chu wang chuan Katrina kutina mishing vun them an mule washing machine in bolna towel kai te po chuan St. John's police the case chuina konga chuan tangkaina an la nei lem lo a phei kho ka thisen kai le anu thisen blood group ai nangani ti mu chu ani nuwa investigator de chuan greka chu dot soile soilo en fiana polygraph test nei turin antia greka chuan anu thina ain nam hnoi lo zia fin fia adua wangin test nei chu aloin huam hle polygraph test nei tur hian tu ma ain ti lui theilova danin poi khoya arin hlelte po he test paltlang tur hian a phut kherlo tin polygraph test si za adik vek bik lova diktaka kalpuani chuan za somriata tanga za somkwa vel adik tura American Polygraph Institution chuan angai amai ro chu hei po hi mithiam then khat chuan za somsari vel bak adik lo ni in an soi ve bok polygraph test hian kan lungphu te BP te tholak dan le thantlak dan te alo en dik bera atoi zongin investigator te zona an chan laya anril ru hlau thon dan alo chut ani ber amai ro chu mishing then khat chu dot soi phut zuk nei ei lo hlau thon na le taksa dang lam na eng ma lang lo anoma then khat chu thudik soya wanga zam chem em te po anom ve bok chu wang chuan polygraph test hi in nga nan ber a man tlak lo tin khai khomila a thome greka chuan test chu an nei ta thudik clear soi nuwa an chhuale mai ain be se lain aswang tuangin thil akal tatlat lo polygraph test petu chu ache profile lo hle ni in greka chuan asoya atir phata tangin ngai dan nget tak anei sanin asoi maninu ngei po rap thlak takathat du mishing anga amu to miawa wangin athin urna chou chuak thei tur chi tong kam moi lo tak tak mangin a tong khuma in puang mai tur tein avau bok nin greka chuan asoya police te khan poi khoi tu ka ni ti fin fiana engma an mulo chungin tual that tu in puang turin min vau ngal ringota poi sei lo ka ni zia ka sei zin po le min dop dan aro rum tel maya ke korte chi hak min phal saka min dop chung khan voi tam tak danin min phal sak anga ngoi chu ka du thu ka shila chu thu ka soya piang chuan an thin rim na azwal zela duk dak lo tak takin min tong khuma darkar tam tak karil ru an chok boya min ngai sa ka do the nei na tlin tak lova chuan lokapa min khung mai ro indu na pianga chuan min tan tir mai teu te po kati hialani kanu ruang ka mu zan ti lova chuan kha zan kha kanuna zan shom berani ati ti chuan polygraph test result chu anan ena investigator de chuan thu top an siam ta Katrina thia tanga niriat na afapa Greg Parsons chu police te chuan an manta ani St. John C. Canada khopui pakhat Newfoundland and Labrador province Newfoundland thlerkar tia hriat lar chung om ania khopui lian vaklo mi nuai nga or chau chen anin khoral muang takania tual thana phei chu athleng kha hle Katrina thi dan hi arab thlak ema wangin greka thu boy chuan ngai ven po a hlo na ro e fe ko nga te po an soi ho ve nak ni om takani ti chuan greka chung thu chu kota an han khel chhota alha ro tham lo hlathu rap thlak el tiang turu buru tak mai chu jury te hriat turin voi kwa lai an playa chu hla chuan greka nun nen in zom na thuk tak anei thu prosecutor chuan asoya Greg Parsons chu tleirol hoklak tharum thona lam ngai na mi maninu te chunga kuthlak mai po shelo ani thu te asoya ti chuan second degree thiam lo chantir nin dam chunga lungin tang tura chung thu rel ania kumsom panga chung parola chua phalsak ani don lo ani
Greg Parsons chuan anu tha thu a thiam lo chantir an ni tamai chu oi har sa ati hlea thiam lo chantir an ni rual chuan court chunga thu thar lo khom tu te ma in nam hnoina anei lo thu le anu chu athin lung zong zong a mangai thu te po au chua pui hiala chu ain nga na nung ber rorel na dik a mu theina na chan pui adil na o ani vanei thlak takin ukil pakhat diklo taka court in thiam lo a chantir te ta na ding thin Jerome Kennedy chuan Catherine Caroli case chu uluk takin alo zir chianga Greg chu anu that tu ni thein a hret atlat lo investigator the thil chuidana chuan thil fel hel tam tak awm ti a hriatin Grekan rural na dik a chan theinan Jerome chu alo pen chuak tarup mai azir chiana tang chuan investigator ten darkar som ni pali em po aliam main Greg chu tual that tu ani an ring het bur toa bidang zon boy po tum tolovin thutluk na an siam fel ngal nia angaya Greg an rin hlel na chuan an mit atidel zova a thiam lo na finfia an du luata finfia na fum fe lo tak mi soi tu emoi na hriat chhon le ti vel mai maya anin ngat nin asoya Katrina khazu le damdoya har sat na nei mi kho har thei tak ani thu soin a kho har nem tu tan thian kom tur thlel ngoi mi nin lainat na le khongai na a thlak hlel em awangin mi te beng khon zong eng po asoi theya chu wang chuan a fapa in tha a vau thu asoi po chu thudik be chan soi ni le ni lo finfia na pakhat ma aom lo thu asoya tin court la hit em an thlan non tluk I chung te that ro ti la chu investigator ten an la thu tak lui mai maya angaya an ni tlei rol hoklak in lak pa ve hun lai la thua bon le rap thlak tak zia chak tlat na nun nei hun lai fiam thu an phua mai te chotak khuk pui lo khuk pui chiam khathil a thlak takani thu a sei bok police te investigation kalpui dana chuan thil diklo tam tak a mu chuaka chutiang case lian tham chui tur chuan St. John's Police te thiam na le theina in atlin ngang lo ni ti an nu chui dan kal manga chuan alang chiang hlenin asoya until chui dan mamuli lutuk ringot po chu court sang zoka appeal deal na turin tran chanata na rin tlak thatoka Jerome Kennedy chuan ngai police ten Grekan dop line dananga adik na le chanvo eng ma ngai poimo sak anilova mishing ani na anga in zader na pakhat ma anlantir heklonin asoya anril ruangai dan nget tak an nei sa to wangin Greg chu tual thattu anga cheibol ngalani thu asoi bok ukil Jerome chu thokrim boka provincial court judge pakhat chu Greg thu boy ngai tua thale tur chuan a min thei lawa ti chuan uluk taka an ngai tua nuwa Greg chu tual thattu ani ti finfian na thatok awm lo tin thutluk na siam ania court chuan bail chua aphal sakta ani ni somruk paria chung chau atan nuwa aron chuak le tamai chu an thenom khoveng te an lom lo hlea an lo chibai luai lo tlat mi zong in mani nu ngei thattu anga an ngai tlat to wangin an ho ema kholaya kalin a mel shete tak ngel poin an bedu to lova melpo an mel du lo amai ro chu tia Grekan har sat na chhum pui cha tak a ma chona mi zong in an thin shik lai po chuan eng tiklai ma phatsan ve ngai lo a fihlim ring tlat tu bial nu fel tak aneya mi te chu engang point lo thak life ma se I cannot control myself boite ati ve tlat ti chuan anin nei ta hiala nun phungpa ngai taka han man chote po an thalel ve lea ma se St. John's Police te chuan poi khoi tu ani nge an la ring het bur mai sia an la chui zui reng thova chutia police ten eng tiklai poa uluk taka achevel an thli thlai reng na hnuaya chuan nun phungpa ngai anei thei tak lova anun chu achepin a hreom le kota athu boy chin fel hun chu kumtam a nga hnuwa chuan DNA profiling thiam na te alo changkang ve ta dewa DNA test mangin tual thattu dik tak hriat chhuat thei alo nita St. John's Police te chuan Greg chu lungin a thon kir le nge antuma thiam lo chantir an chak em awangin an thil mu chua zong te chu DNA test mangin an en that tir le veka amai ro chu an phur man to te lul nen DNA test result chuan police te abara khai chiang le
Greg pe ko ka thi sen kai chu anu thi sen alo ni o kong lo mai crime scene a khan mi pani thi sen awma pakhat chu Katrina thi sen ania pakhat zok chu tu thi sen nge ani la sha theilo ma se Greg thi sen ani lo ti an sha chiang theita ti chuan Greg Parsons chu anu rong takatha ani atanga kumsari zet aliam nuwa tual that tu ni lo ti an fin fia theita atu boy or laka chuan a film veta thiam chantir an nita chu Greg apo alom lea DNA ti thumal chu athumal ngai nat berani thu a soi hiala misuala ni lo ti fin fia an nita ka chuan mi ten an mu dan te po adang lam ve shet a be seya a lim veta viau mai thiama chan hun lai vel hian Greg Parsons a hian fapa pani anei toa anupui fanau chomna tur tho chua a chung te en kol chu adu thu sam berani ma se ma ni nu ngei that tu anga shet lar alo ni toa tu ma na thoka chhor du tu a mu zo lo sarkar atanga thatin chan puina andon dollar zariat mangin an khosa ve chok choka an chame po amom vak lo mai thei ani khotlangin an mu dana diklo laklo toa a fa te poin an tuar vezel ni khatchu a fa pa school atanga lo hoin engma ngai tua chiang lem lovin pa izel tan chan ka to sin inu I tha wang an ti chu aril ru an na lea a fa pa mi panau pang ril ru thiang hlim tak nena achunga thil thleng van duai thlak tak shil fi han tum chu thil nuam tak ani lo thu a soi nge nge anu thatu chu hriat chua adu lea amai ro chu diklo taka thiam lo chantir tu St. John's Police te bok thopui an ngai don sia an ni chungarin na nga mai lo chu ti theidang anei chuang lo Greg Parsons chu tual thatu alo ni tak si lova chuan tual thatu dik tak chu zalen takin anun alamang tina ania case chin fellow da muar mai hi sapho chuan an ching vetlat lo aniang chu Katrin Keroli thatu zong chuak tur chuan ma anan la thale ta ama an thu zo fia to te anan kom thale veka tual tha hun lai bor vel an om na fin fia theilo mi za som nga chuang te chu DNA test an nei tir bok ma se heti chung po hian investigator te chuan thil thar engma an la mu chuak thei chuang lova che than lak le ngai na po an shetamai lo kumni zetaliam nuwa po mason na an nei hlei thei tak lova chuan investigator te chuan TV kal tlangin mi pui na an deal taringot maya an case nena in kai noi engpo shia anom chuan lo pen chuak turin mi puite an soma chu thu chu Greg Thian hlui pakhatin lo hriatin thu nei tu te chu akol ngal thuaya an case chu base lo lamdaya aron kwai her ta pop mai Greg Thian hlui chuan Katrina thi thu chuan an thian ho po abara khai thu asoya tual thatu ni thei oma an ngai te an soi ho ve thin thu sein tlai khat chu an thian pa pakhat Brian Doyle Greg chu anu tha thua a in puan thu asoya asoi lai chuan a hlim viau nin Greg thian pa chuan asoya a thian thatakin anu tha thu boya thiam lo a chan lai a alo pe smile thei khamak alati top thei lo thu asoya Brian Doyle chu chui chiang de turin investigator te chu thu arona Brian hi ama investigator te ne na Greg la play thin I chung te thadro ti hlangai thatura lo shil ru to tu kha ania ache danvel te chuan ngai to na article thui lea te chuan Brian Doyle chanchin chu an han chui chiang ta Greg thiam lo chantir ani nu de loka St. John's khua alo chua sana chumi nu atang chuan a mel mu tur om le tareng reng lo ani ti an hriat nu a phei chuan investigator te chuan chui zui lo chinin an hretalo ti chuan Brian om na chin chu hriat tumin arukin an han zong ta chara Ontario lama insonin factory pakata athok ti an hre chuak ta ti chuan fin fian na thaber tur a DNA sample lak tumin an zui ru ta chara van nei thak takin kholaya zialbung apai hlau maya investigator te chuan an chara forensic lam mi thiam te nena zirchian turin an thon ta ngala Brian Doyle zialbung atanga DNA sample an mule crime scene an evidence mu atanga DNA sample an mu te chu alawin milchi maile Katrina rong takatha ani atanga kumkua zet aliam to nuwa investigator de chuan tual thatu chiang takin an hratai mo anin ti mana ma se buaina pakhat
alo om tlat Brian a DNA sample le Katrina DNA sample te chu alo in mix pol tlat maya apoi bon bottle le tatlat thiam lo chan tir na atan chuan ala be tham dewa court din pui thama investigator de chuan an langai lo ti chuan Brian Doyle chu ama ngei a in puan theina turin undercover operation an nei ta hei hi Mika Jordan case a po khan Canadian investigator te vek hian an lo mang to ani kha alangai thalotan description a link da ani undercover police pakhat a minga adama an vua chuan Brian ate thona factory bula dan phallo thil ganja zu le rui thei thil dang te zuarin drug dealer lem a changta rinlok angein Brian chuan adama thil zorte chu aron leive ta zeu zewa anin nail chhojanta adama chuan Brian chu alo du sak bik thin lea angai na chhota viau mai arei de nuwa phei chuan thiananga angai ta hiala adama bula om chu nuam ati ta hle chu tianga thathum chungot anin chimbudoi nuwa chuan chum kha chu adama chuan zuin puya asoma ti chuan an han lem dun ta khia maya ti sang sang varin anin kom tui lea in fact stage atanga in soi thei stage an han lu chho nuwa phei chuan adama chuan a game plan angin thil a khalpui chhota an ho tu pa in an pol ta na mit nok sak da that ngai anei thu a shila chu tiang ti thei tur mi chu an boss chuan a zon thu sain chu na chu thok turin Brian chu a som ta Brian chu angaya sam turu heavy to mai sia adama som na chu okay let's do it han khit belela alo tia apom ngal mia mai adama chuan a boss chu a mu phot angai thu a shila Brian chuan adama sum don ne te chu a hlok zia muwa an pola telve te chu a chak lea an boss pa ber mu po chu a phur le ti chuan motel pakata anin mukhom ta anin biak na chu arukin investigator de chuan an lo record thapa ti chuan boss ber lema chang chuan Brian chu zona sang an zota an pola telve chak boka a chang thadu hle ti chuan thupuya lu chovin mi tha lama ton hriat anei le nei lo an zota Brian chuan a chang du mai big lo boss chuan an zot non lea an pola tel ve du chuan a soi nge angai thu a shila Brian chu ain ngai to na sa hle ti chuan le tu ma hne na ala soi ngai reng lo kum tam tak alo zep to Katrin Kerali a tha dan chan chin chu a soi chuak ta kum sang khat zakwa somkwa pakhat kum hlui thla zana St John's athil thlen dan dik tak chu hetiang hi ani zantir lama Brian chu party na akala zu ain hnem lea drugs chikat LSD an ti nen chuan apol boxia abong turu hle reife om nuwa party na chu achwa san thuta Katrin Kerali in lam chu apan ding hal chara in noi pindan lama tukver om chu chukein chuta tang chuan in chunga aluta chauka alutin chemhriam tak ala in chung lama chuan a chowa in phel ruak vekin Katrin ruma chuan aluta Brian thoma chuan Katrin chu alo hara chemkeng miswal a mu chuan bathroom lama thlaphang takin atlan chia Brian chuan awa zuya a thian panu chu zangai na tel hau lovin avit ta sia maya Katrin chu ol sam takin alo thi mai big lo thei top choin Brian chu alo beilet vea ma se voisom nga pathum lai an vi nuwa chuan dam chuangai na aom to lo Brian chu ain bual fire thomno anin bel lea ain bual na towel chu washing machine a avom luta ain zai palawangin towela chuan athisen tlem akaya hei hi Brian DNA an mu chuan man ropoi mo tak alo nita ani undercover police boss berlema chang chuan Brian chu athil ti chuan aril ru ati hale halote an zota karil ru hana om chun chu kathuruk inne na ka puang chuak ta hi ani tin achanga kumsom chung te meu rorel na dik pumpelin alo him toa tu ma hne na athil ti chungchang hi alo la soi chuak ngai reng lo anu case chin fel ani to thu Brian an hriat chuan alom lea amai ro chu athat tu chu a thian thatak unau pa ang maya en thin Brian Doyle ani ti an hriat chuan a thong na hlea oi harsa ati tak zet Greg chuan Brian chu nawang chia a en
nau pan lai atang toa in ti buaina po voi duai lo alo chan ve to thin akit number 1 lo ni ve ngar to ania atuar na hle February kumsang ni pathum khan Brian Doyle chu Catherine Caroli tha thu buaya chuan thiam lo chantir nin damchung lungin tang tura chung thu rel ania kumsom pariat chung chu parola chua phalsak ani lowang Newfoundland sarkar chuan Greg Parsons nena achunga thil thleng wangin ngaidam adila zangna dom nan US dollar nuai ruk singa apebok ani tuna chuan St John's Fire Department a thokin anupui fanautenen lim takle thlamuang takin an khosave theita ani March ni somthum pakhat sang ni somni khan Brian Doyle hi day parola chua phalsak ania chhun lama van tlang ta na thil thatin zana zela alut le thin don ani zule rui lo dang reng ti athiang lova rilru lama har satna tok te puala mental health counseling an nei thina chuan akal zak angai don ani Katrini atha chan ber chu ahun line soitur mu mal anei lova amairo chu zelatan nuwa anin ngai zon thu asoya kumhlui thazana hian amut pui du lo wanga that ani thu asoi mase Katrini fapang gre ka chuan hei hi thudik lo ani thu soin Brian Doyle chuan mi khongai a hlo theina turin dot aphua chop vel mai ni in asoya athil ti chu in phatsan na ten berani thu le angai dam theipo ain rin lo thu asoi chuak hial ani